Khilai chhip atang hian kan rawn chhuk thla chiah a khilai khi chhip ber ania ah Golconda fort phei kan aw thiante nen ania aw puite pawh hei thla eh dawn a hei lung hmun deuh vek heti hian lung ah kulh ropui tak kha ania a history hi chiang takin kan lo la hre vak lo deuh a an sawi lutuk tur kan hrelo a mahsela khutah huan kan chhuk thla dawn a khu kulh vek a ni. An lung hi chang em em a ni umm hahdam takin an chawl a hello guys step ah kan chhuk thleng a aw tian puite an tian thla min lo lak sak mek. Hei u Rina bulah a awm bawk a Pu Samuel a Pu Samuel hi scientist a ni helai ah min fanpui a ropui khawp mai Pathian hrih mi mi fel tak a ni thu lai ku kan thian ten kal a Didiki leh BP ten kal a helai hei hei helai hi hei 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 lai thel hei a awm a thel hi kan An cover lawk ang e helai te hi thehlei khu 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 thehlei a awm a ni hei te umm mak reuh hle mai nalh em em mai a inhumhim nan hmelma tan a an kal a tih chu a har ve viau maithei hei step te hian a kal thla step ah kan chhuk thla leh zel dawn a ni umm. Vai hi hmelchhe hello hello hmelchhe tlangpui a ni vai hi. Helai hian step a awm thla a thla zel a khilah hianin kan thiante an rawn la chhuk thla dawn a ni ah hei khilai hian kal tawh na lam kha a ni a Hyderabad ah i kal a nih chuanin he fort hi i kal lo a nih chuan i chan ropui hle hei an landmark pakhat a ni a Golconda fort an ti a chu chu hei musalman nula te. Ah nu te an awm a umm hello heti hian an awm a ah fang hi an tam em em a helam hi exit lam a ni a hei exit exit road umm step ah helai chu thian te nia a tluan deuh thawiin cover an cover thla tawh dawn a ni. Hello BP Didik in chau em ah ani chu vai kan tawh nen kha chuan an hmel chu ah inang lo tak ani Mizo hi kan lo hmel tha viau ani hula khu vai naupang te pawn lo awm leh hei thelei hi tiang hian an awm a. Mah khu thelei hi min hruaitu berah kan hmang a ni tihian kawng kal lam leh haw lam helai thelei te hian tihian min hruai a hei a lung reh reh hi ahh sedimentary rock leh metamorphic rock hei vai naupang an nia helai telugu hnam lampang an ni awm e. Khu lai khu kan chhuk thlakna tur a nia kan haw kawng tur a ni ta a ni hello hmm aw hei vai tawngin min bia ka hrethiam lo a hian a video in kan capture tawp mai a ni. Hmm, hey. Hello. Oh. Tian a lung vel hi hei chhinchhiah tham a ni. Ropui em em a. Hei hi memory atan nakinah englo nakinah dah that a ah kan hriatna han tih thar zel na atan te hei helai puk ah hianin ah engemaw tak chu a awm thin. Puite te hian an la chhuk thla lo a an lo nghak ang a hei lai hi vai ho in shooting an nei a ni umm hei an thiamna hi an sawi kan duh chu an lung an lung rem hi kan hmu a hei cubic satliah ang mai kha a ni lo a intiat loh hei charna pawh a awm mumal lo a ni tihian mahse a nghet in a rinawm em em mai a ni hei hi mak a nia a bakah hetiang lung lian pui pui te hi han chhuan kai a inrem taka dah tur chuan a harsa viau ang mahse an lo thei zel a India hi hetiang lamah hian thiamna kan lo nei sang hle aw saw lai saw bp leh d diki te an chawl a ni aw ka lo zuk kal dawn ni aw hei vai ho in tih an awm a shooting an nei a aw a in post nasa mai hello hei step a exit lam hi ama ka ni luah tawh loh ni mahse han chei that a han luah umm hei le hei hi puk deuh a ni ta hei tuman awm loh tunah phei chuanin puk deuh a nia hei ni a hmu lo ni a hmu khat hle a ni tih kha a hriat a hei a ring. Pawh awm deuh hmur mai a umm hei helai lam hian anga hei parva te hei a kulh chhung vek khal a ni ropui em em mai a tun hma India South India a lal te lo khawsakna a ni a. Ropui a mak a ropui bawk a hmanrua tha tak tun ang laia ah cement leh tih vel tha tak hi nei lem lo mahsela an thil te hi a nghet a mahse indona vel leh lirthing velin a sawi a chumi ah chuanin a bang kha nih chauh hmel a heng lai te pawh hi hmun ropui tak kha a ni tih chiang a zel a na umm hei ropui em em mai a ni a kulh hrim hrim a lai hi.